lo bet chu avoya apar chu a chuai thin kan pathian thu ero chu chatuanin a om rengang Mu Chen chu spiritual array chambara aluta alu rual chuan a chevela spiritual formation tamtak alo in siam ngala chu mu chuan Mu Chen chuan makati hle anunga chuan milim lian tak aron lang zui le a elderling si figure po aron lang ve bok hi elderling si I o tu anita ani reilo te a Mu Chen chu formation manga eteka ni ngala Mu Chen chuan makati hlea ma se a hlau thong lo lo ting takin attack chu a bloka elderling si laka counter attack nei ta ani ma se van doi thak takin a bein awang chuan elderling si figure chu pahnia a in then thang le a tuna chun Mu Chen hian art le fire formation a ma chhona ngai ta ani thil om dan chu uluk takin a chir chianga milim lian tak chu formation lo chhona bulpui ber ani ti a chiang hle chu wang chun bei atum ta a beina chu a hlo tlinga ma se boina dang lo lang le nga elderling si figure dang aron lang le a lightning formation chak tak mangin Mu Chen chu aron attack le ani Mu Chen chu a boy zul hle a Mu Chen hian amit mangin formation chungril ber chu a zawng ta a ma se zon chu a har sat em awang chuan a bei dong hle eng ang point formation chungril chu hriat thiam tu ma se a bulpui ber chu a hmuchuak thei lo ani chu tianga re tak huna khoral zel ani chuan a spiritual energy chu aral vekanga a heart eye chu ati har kim thei ngai lovang ma se Mu Chen chuan a ban san du lo a theina zong nen be atum le a for god constellation technique mangin spiritual beast a ko chuak ngala chung beast chuan formation om chu ti chiat tumin na satakin an be ta ani an beina chu a chak hlea lingsi figure te chuan anti top theilo a topa chuan formation le lingsi figure zong chu an chheta veka lingsi chuan pona chuan Mu Chen hian ti sul lian tak anei ti alo sei hetianga formation ti chiat ani hian a figure le formation chu a hma zong ain a chak sual so don ti alo seya chu ti lai chuan Mu Chen omna chunga chuan formation lian tak aron lang zui ngala ma se Mu Chen hian hetiang thil hi a thlena lo be sei lok awangin a hlau thong lo ani a hmaid elderling si chuan heart eye chu thi thei din hmuna a din lai chavin a har chuak kim thei ti alo hril to a formation lian tak hian Mu Chen chu aron nuai don ta elderling si chuan Mu Chen hian tumnei takin hetiang hi ati ti alo hre thiam ngala sunar chuan ding si chu Mu Chen chan chuak turin alo nge na thil om zia hre thiam lo ani ma selling si chuan Mu Chen hian he har satna hi ama chhon nge tur ani atia a thi chuan ama thiam lo aniang ama ero chu elderling si point Mu Chen chunga thil thalo tak a thleng me ang ti chu a hlau hle ti chu a hriat thei sunar chuan pui turin angen chun zom zela chu ti lai chuan attack hlom tak hian Mu Chen lem chu apan chun zom zel ma se Mu Chen ero chuan ala hlau chuang lawa hi chakle zul adu ani chuan apal tlang nge angai ti a hria ani attack chak tak chuan a topa chuan aron suwa a taksa chu pressure na takin aron nor ta chu mai al chakle hlom tak chuan Mu Chen a thomhno chu a kang tan ta a hlom hle ti a hriat he attack hi he huna spiritual array chakber ani wang ani Mu Chen chuan a taksa pum mai chu a kang vek ang mai na hria chamber pona chuan sunar chuan lingsi chu chan chuak turin alo langen chun zom zela Mu Chen chu a thim ei don nia a hriat awangin ma se elderling si chuan Mu Chen churin chun zom zela tuma ma se heti la hian Mu Chen din mun hi a hlom hle a taksa pum pui chu mai al chuan na takina hliam to a thi senina khu bok ma se hetiang khopa thui a thlen to awangin Mu Chen hian ban sana du lo he formation hi in hne tir atum lo burani Mu Chen hian a spiritual formation mangin a dowleta engem Chen a dowlet nuwa a topa chun a great pagoda art chu aron inactivate ta a
chu a hriat rual chuan elder ling si chuan mak alo ti hle elder ling si chuan engtinge Mu Chen hian invenan grade pagoda art a man thei ti angai tua a chan chu grade pagoda art chu a hriat chian em wang ani heti lai hian me al chak tak chuan Mu Chen chu aron bei chun zom zela ma se Mu Chen chu grade pagoda awang hian adam kho chuak thei ani ma se grade pagoda art a po chuan crack aron lan ran to awangin a hem rei vak lo mai thei chu Mu Chen chuan a hmuwa ma se atum ru na chu a bo chuang lo a bei chun zom zela atum ru na awang chuan zoin a heart eye chu aron in hong tran ta a vani thak takin a heart eye ati har kim thei ta ani Mu Chen hian formation chung rilber chu chiang takin a hmu thei nga la attack voi kha chaw mangin formation din tak chu ati cheta ani chu blue butterfly a chang zui nga la atopa chuan Mu Chen chu hliam na tak tur chungin pona aron chuak ta elder ling si chuan Mu Chen a tlumei tur chu alo man nga la Mu Chen chuan a heart eye ti har du wang maya anuna a thap tak chu a ring thei lo Mu Chen hne na tong tam ri lo turin a hrila har satna ana ero chuan hrilwat turin ati sooner chuan elder ling si hian Mu Chen hi angai sak talu tuk chu maka ti hle an le don chuan elder ling si hian thil sei du anei ni in alang sooner chu an rola le lo turin a hrila chu chuan sooner ril ru chu ati boi hle a chan chu elder ling si om dan hi mak ati em ani Mu Chen hi adu riau ni in a hria ling si chen nei na chuan Mu Chen chu a spiritual energy hlo to siam thna tura pui turin ti a pe a Mu Chen chun elder ling si hian engemaw zo adu ni in a hria a ling si chuan Mu Chen hin khoya tangin nge great pagoda art kha anei ti a zot ta a Mu Chen chuan elder ling si hian engtingi great pagoda art hi a hria ti chu a hre du zok hle chu wang chuan a sei du mai lo elder ling si chuan Mu Chen ko chu aron man saka sooner chu alo hmu a boi ta hle a chu luali hne na hril mai chi ani engem ti angai tua hril tum chuan sooner chu luali hmu tumin akal nga la ma se luali omna a thlen chuan luali hi tu emanen an in be mek ti a hreta a luali hian ami biak mek chu angai thin hle ti alo hril sooner chuan tunge a biak ti a hrelowa amang ang hle a tlan chuak le nga la luali chuan thom hre in sooner local ti a hria luali hi siau nen an lo in be mek ani thian income ngai takan nia luali chuan siau chu level 9 sovereign states 5th grade lai mai a thleng to ti a hria chun maka ti hle a chan chu Beisang Academy headmaster nen an level in ang chi ani siau chuan luali hne na apa sawian chuan ama le grandpa luatian sen te to turin ati ti a hrila apu luatian sen chu a tlo to ti a hril apu hrisel na po a tha hle ti a hrila ma se luaklan hian harsana an la tok renga he hian luali ril ru ati boi hle siau chuan thamona tuma abola aom reng don ti asoi ani na taka chuan luali hi a thian thaber ani awangin luali tan lungai lutuk na tur om lo luali chu alom hle a chuti lai chuan elder ling si chuan Mu Chen chu a room chung ril thuk zoka a hroi luta chuta chuan painting a hmu tira Mu Chen chuan tunge ani a hre ngal anu ani tun main la hungai lo ma se Mu Chen hian anu ani ti a hre thei ani a hre sol thei lo ti a soi Mu Chen chuan elder ling si hian anu nen in zomna an nei em ti le anu chungchang hriat a nei em ti chu a hre du ta hle a van doi thla takin elder ling si hriat reng na hian kumnga kalta chung chau kha a huam ani hun kal to thil thing te chu a hriat reng na a om to lo ma se elder ling si hian painting en a piang in painting a lo lang chu atan a poimo hle ti a hre chiang hle a thil engemaw a hre chuak thin ani ling si hian a hmain Mu Chen anu nen hian inzom na nget tak an nei ni in alang ma se tuna adin huna wang hian elder ling si hian chhana chiang tak a pe theilo chuti chungpo chuan chu lem ziak chu a hmu a piang in chu hmei chhe nen chuan anin hnai hle ni in a hria Mu Chen chuan a topa chuan elder ling si hne na chuan a great pagoda art chu anu in a hlan chhong ani ti a hrilta a chu thu hriat chuan ling si hian thil engemaw a hre chuak zui nga la Mu Chen ku chu a khoi sak ngal an in zom chhota ni in alang elder ling si hian a hmain great pagoda art po alo hmang ve to ani thei Mu Chen nen hian in zom na engemaw an nei ni in a hria Mu Chen point elder ling si spiritual power hi a hre chiang em ni in alang bok elder ling si chuan
grade pakoda art chu mitam lutuk ma alang tur ani lo ti a hrila a hriat rengna tam tak hlo to ma se he technique hian thil hlawm tak a keng tel ti a chiang hle Mu Chen an film khur lo taka a hman chuan buan lian tak a thlen thei ani Mu Chen hian a hra thiama tunna tang chun a film khur to tur thu a tiam ani sister Lingzi tia ko atum bok heti lai hian Li Zuan Tong le Sen Kang Sing te hian Molongji an zon chun zom zel lai hun pakhatan thlenga reivak lo hnuak Molongji chu aron langa ma se ama chawani lo abula chun cultivator chak tak tak pani an lo ombok pakhat chu Besang Academy melma wanted Lisa pangana om tenglong ania wanted Lisa pasarina om khiu tai ombok ani pathum chuan an ron be ngala Sen Kang Seng te pani tan chuan be an harsa hlea a chan chu pani le pathum ani wang ani Molongji chau be po hi a boy thak to hle chungin anni ai level sang pakhat le anni ai level khat chawan hiam pani be chu a hau tak hret ani Li Zuan Tong le Sen Kang Seng te hian an ne thenan ro hmana thatak an siam wa tangai ama ero chu thil a harsa chho zela Li Zuan Tong le Sen Kang Seng te pani hi cornera an nor lu ti a chiang hle Molongji chuan ro hmana a siam theilo ni nangaya a chan chu an nor na sat em awangin nasatakin an nor chun som zela ma se Li Zuan Tong le Sen Kang Seng te chuan he hi har satna an ngai lo an tho dun na thatak nen an mel ma le chu an hne thenge an la ring fana Li Zuan Tong hian pani ama chona Sen Kang Seng hian Molongji ama chon thung ma se an tin hun chu a thatte chiam lo hle an hnung tol le ta ma se Sen Kang Seng chuan ro hmana thara neya arwala pakhatte te a be ani ma se Molongji chun chu tiang chu a phal lo an pani chuan aron be ngala poison hlom tak hmoina attack zui Li Zuan Tong te pani che chu ati har sanga hle ama zui tu ani awangin tuna chuan Molongji chuan ama ngei ma chhuna tumta ani chu ta van doi khak takin har sa dang lo lang le a Molongji thian dang te an lo thleng le Li Zuan Tong le Sen Kang Seng te chuan du thlan tur an nei lo ta chet an tuma me che pakhat chuan Molongji an tan chu a phal mei chu ma ka ti hle ma se chana omani midang himna tur be chau an nia omzia chu Molongji hian Mu Chen a local theina na arwa manna ani chu wang chon that thei ma se a that mei du lo Li Zuan Tong le Sen Kang Seng te tak sa chunga poison chu adar sun zom zela shom nan na satak poison chon a thlen ani du than tur dang om lovin Sen Kang Seng chuan academy hena signal a thon ta a hlauma an om ti a hril van doi thlak takin episode hi heta hian a top le a episode lo om tura enge thleng don ti hi han thlir le lokila blood bell ron lang hian academy mi zong zong atimang ang hlom hle a Molongji le misual dang an zon mek te chuan Li Zuan Tong le Sen Kang Seng te chu Miss Valley chunga an man ti thu an dong ani hemi awang hian zirlai dang te chu an senior pahnih chan chuak turit thlan an ni ang hemi tuma anin be na zet he chu pui tak ani dona a rei hle don bok Mu Chen ngei po akal don ani